Isua ringtute tana ni ropui bik thihna thlan hlim zawng zawng luh chhuak a, ropui taka a thawh lehna ni. He niah hian Kohhran hote a tharin chibai kan buk ve leh che u a ni. Hei engemaw han sawi ve chak deuh te pawh kan nei a. Hetiang ang ni hi lawmawm leh hlimawm tak mai Pathianin an min an hruai thleng hi Pathian hnenah lawmthu sawina tur tam tak kan nei ang a, tin kan hluk ni pawhin ka hria a, hei inkhawm pawh kan tha hle mai a. Hetiang ang ni ah hian a Good Friday hun Lal Isua Krista khen beh a nihna ni ah te leh vawiin thawh lehna ni ah te hian hmun hrang hrangah chuan han chu kan rilru leh ngaihtuahna te han siam mai thei tur hian heng maicham te pulpit bawr velah te hian hawn dum Lal Isua an khen behna ni ah chuan an an khuh a, tin an zar bawk a. Tin thaw leh ni a lo thleng a, puan varin chung te chu an thlak a. Khen ve ni ah chuan zing khaw var limah te pawh hian a tuarna tawngpuitu han tap deuh rawi rawi mai thawm te pawh hi hriat tur a awm thin a. Tin, thaw lehna ni tur erawh chuan hlimna Thawm a hi hriat tur a awm ve leh bawk thin a. Chutiang chuan kan thiam ang ang hian a tuarna kan tawngpui a ni tih lanna te, a thaw lehna ropui kan chang a ni tih lantirna tur te hian thil te hi kan han ti thin a. Hei vawilah pawh hian chutiang chu niin kan hria a. Nimin piah Good Friday-ah kha chuanin kan thim khup mai a. Vawilah erawh chuan kan eng leh suam tawh a, khatiang kha a ni a. Isua, vawilah hianin Lal Isua Krista hi a tho leh tak zet a, chu Isua chu tho leh chu kan zingah hian a awm a, keimah hian a tho a ni, keimah hian a nung a ni tih lantirna tura kan lan dan kan han ti danglam hrim hrim mai te pawh hi a hlu ve khawp in ka hre thin a. Hei kan pangpar khawitu te pawh hianin awmze nei tak kan khawi a nih ka ring deuh a, hei pangpar pawh hianin thaw lehna ni rem tak mai pangpar khawi te pawh kan han hmu a, heng te pawh hian kan rilru nasa takin min hruai thaw lehna nunah min hruai a ni tih te pawh a langin kan hria a, a lawmawm hle mai a. Tin hei kan bial mai pawh a ni lo mai thei e, Zoram hmun dang te pawh a ni mai thei a, ka hre vek lem lo va. A hran pah hianin kan harh luai ang chuan a lang lem lo va. Amaherawh chu Pathian Thlarau Thianghlim pawl harh lai hi eng emaw ti tak hian kan chang a nih hi a tih ngaihtuahna ka rilru a lian khawp mai a. Kan bial chhung Kohhran pali ah hian Tun Good Friday ah khan record kan rek vek a ni. Kan upa ten an sawi vek a. Chutan sawi ah chuan khami thaw leh eh thaw leh te kan ti i Maundy Thursday Lalpa zanriah Sacrament kan kil zan ah khan record kan rek vek a ni. Sawtah brigade lam pawhin 300 hian kan la thleng ngai miah lo a, 300 kan chuang an ti a. Salom lamin 650 velin kan thleh an ti a, chutiang zat chu kan la thleh ngai miah lo an ti bawk a. Tin, Bawngkawnah 850 velin an thleh bawk a, chutiang zat thleh kan la tun a hmain kan la nei ngai lo an ti bawk a. Tin, kan Kohhranah Chhimvengah pawh hian 800 eh 630 velin kan kir kan ti a, chu pawh chu kan record a ni kan ti bawk a ni. Pathian hi chawhma inkhawm te pawh kha kan tha tlang em em mai a, helaiah kan upa ten an han sawi a, 1200 vel kan inkhawm an ti a. Khami tukah khan brigade-ah pawh 830 an inkhawm a, brigade-a 830 inkhawm chu inhak intlem awm lo em te pawh kha ti a ni. A, in inkhawm zo deuh vek a ni maw? Te pawh kan in kan in ti a, 920 inhrialna nung berah. 830 an inkhawm chuanin inhak chu tlem viau tak tak a ni. Tin, Salom lam pawhin 1200 hi pasarihin kan chin lo, 1193 kan ni e an ti bawk a, Good Friday chawhmaah khan. Chutiang chuan record kan break a, eng emaw ti tak hian Pathian thlarau hian keimahniah hian hna a thawk a, kan hnenah hian thu a sawi a. Chuvang chuanin heng ni pawimawh ni ropui tak mai te hi ngaihhlut nachang kan an hria a, kan rilruah thlarau thianghlim la thawk a ni tih lo rual niin ka hre lo va, a lawmawm hle mai. Hei vawiinah pawh hian chutiang ang tho chu kan ni a, inkhawm kan tha a, lawmawm tak zet zet a ni. Pathian thu hi a ka chhiar tawh lo mai ang. I chhiar tur atana tarlan pahnihna kan tanpuina rawn chhiar a, tin chanchin tha chu ka ziak atangin kan chairman-in thawhlehna thu chhiar a rawn chhiar chhuak bawk a. Engemaw zat chhiar tur chu la awm mah se langin ka chhiar tawh lo mai leh hun len thu kha a sawi pawhin kan sawi mai dawn nia. Pathian mah tum kai duh lo tu. Lalpa chungnung ber kan Pathian min hmangaih tu. Lal Isua Krista thihna hneh a, a thawh lehna ni ropui tak mai. Vawilei Kohhran a hote min hruai thleng a. He niah hian i biak buk a, nangmah chawi mawi a, nangmah fak a, nangmah nena inkawl tura min hruai khawm avang hian kan lawmei hnenah Lalpa lawmthu kan rawn hrilh che a ni. Lal Isua Krista kha misual te kutah khen behin a awm a, chu chu Lalpa kan tana a tuarna a ni. Lalpa kan Pathian chung avang chuan rilru hrehawm tak puiin kan awm a, kan tuarpui a, kan tana thi a ni kan ti chung pawhin a tuarna te kha hrehawm kan ti a, kan tuarpui a, kan lungngai a, kan chet dan leh kan lan danah te pawh kan rawn lantir a ni. Amaherawhchu chu Lalpa kan Pathian Isua Krista chu thihna in a chelh hlen zo lo va, ropui takin a lo tho leh ta a. Tukin zingah hian a tho lehna ni champha hmu thei a min siam avang te hian kan lawmei hnenah Lalpa lawmthu kan rawn hrilh che a ni. Vawiinah hian Lalpa kan Pathian kan hnenah khawngaih takin thu sawi la, Lal Isua Krista hi a nung a ni. Ka thinlungah hian a nung a ni. A nung tak zet a ni ti theuh thei turin min buatsaih ang che. Lal Isua Krista hmingin kan rawn dil a che. Amen. Hei kan kan thupui hi kumin chu tlemin a tawngkam te pawh hi a danglam deuh a, kan tantu pawhin kan chairman pawh khan vawi khatah khan an lam fuh thei lovin ka hria a, Isua thaw leh thu zep ho an tum tih hi a ni a, hun dangah hetiang ang thupui hi kan nei zen zen lo khawp mai a. Mahse pawimawh hle mai a, hei Kristian kan ni a, Lal Isua ringtute kan ni a, chu Kristianna a chu tisa lam thil ah hian a tawp lo va, tisa khawvel piah lam thil, thlarau lam khawihsa khua a ni a, kum rei tak atanga lo inrem fel tawh, rem inrem fel chho tawh kha a ni a. Chu thlarau lam hnathawh mak ropui bera chu Lal Isua Krista thihna hneh a thawh lehna a hi a ni. Chu chu kan rinna tawngphul a ni a, in Kohhran inhahna lungphum pawh a ni bawk a. Hei Mizo Kristian te hianin Lal Isua thihna hianin mi a hneh thei hle mai a. Lal Isua thihna ina mi A han hneh viau thin avang hianin a thawh lehna lawm dan te pawh hi kan thiam tawk lo fo thin a, chu chu kan hla atang pawh hian a lang a, kan Kristian hla buah pawh hian a thihna lam hla a hi kan neih tam viau lai hian a thawh lehna lam hla hi chu pariat emaw chauh hi kan nei a, chu pawh chuanin sak hi a hlawh teh chiam lutuk lem lo a ni. Krista thawh lehna hi nichina kan han sawi tak ang khan Kohhran inngahna lungphum a ni a, Kohhran thurin chobul a ni a. Ringtute tan chuan he Lal Isua thawh lehna thu a hi chanchin tha lawmawm tak a kha a ni. Hei ziaktu pakhat phei chuanin Kristiante chhinchhiahna hi Kraws ni lovin thlan ruak lem ni zawk selangin a inhmeh zawk a ni a ti. Kristian tena kan chhinchhiah lana kan hman chu Kraws hi a ni a. Mahse, thenkhat chuanin Kraws ni lo hian thlan ruak lem zawk hi Kristian te hian in chhinchhiah nan hian hmangila te pawh han tih te pawhin awm thin a. Chumi awmzia chu Krista thawh lehna avanga thlan lo ruak ta pawimawh zia sawi a kha an duh vanga kha a ni. Lal Isua'n tisa a put lai ni-ah khan Thihna nia thaw leh tur thu hi a sawi thin a. Chu chu chanchin tha bu pali-ah hianin hmun 24 laiah Lal Isua'n a thaw leh tur thu a sawi hi kan hmu a ni. Midangina an sawi a chu thuhran ni ta sela, thuthlung hlui lama an sawi te chu thuhran ni ta sela, amah Isua ngei khanin thihna hneh hian a tho leh dawn a ni tih hi Vawi 24 lai kha a lo sawi a ni. Thihna hneha a thawh leh tur thuai hi Lal Isua hianin a hre chiang em em a, chuvangin a tho leh dawn a ni tih kha vawi engemaw zat a lo sawi lawk a ni. Isua hi van Lal Fapa a ni a, lei leh vana Lal ber a ni a, chuvang chuanin ka tho leh dawn a ti nih chuan dawt a sawi dawn lo a ni. Isua hian dawt a sawi dawn lo a ni tih hi a chiang mai a. A thusawi hi thu tak a ni a, amah pawh kha thu tak a ni a. Chu chu amah zuitute leh a zirtirte pawh khanin amah mai pawh ni lovin amah khen ve tirtu puithiam lalte leh Farisai pawh khanin an hre chiang em em a ni. Chuvang chuanin Isua'n ka tho leh dawn a ni, thihna neiin ka tho leh dawn a ni tia vawi tam tak a sawi avang khanin Henbe a nih hnua Isua a thih a, a ruang an pum hnuah pawh khan ka tho leh dawn a ti si a. Chuvang chuanin tiin a thawh leh loh nan khan An um zui ta zel mai ni. Heng bettute khanin, Puithiam Lalte, Farisaite khanin a thaw leh tak tak loh nan khan an um zui ta zel mai a. Thlana an dah tawh hnuah pawh khan Pilata hnenah an va kal a, Ngawi teh ka pu, i tih der tua khanin a dam lai khan Ni thum chinah ka tho leh ang, a ti tih kha kan hre reng mai a. Chuti chuan thlan chu ni thum, ni thum ni chungah veng tha turin thu pe rawh tiin Pilata hnenah khan an va ngen a ni. Chuti lo chuanin a zirtirte an lo kal ang a, an an ru bo thung a, vantlang hnenah mithi zinga ta thu leh ta tiin an ti kham dah nge tiin Pilata hnenah khan an va sawi a. Tichuan tihderna hnunung zawk a chu a hmasa ai khan a tha lo zawk ang tiin Pilata hnenah khan an va sawi vel a ni. Pilata chuanin, Pilata pawh hianin heng ho hi an ning ve deuh tawh ni te pawhin ka hria a, puithiam ho te, Farisai ho te pawh hi an ning ve viau tawh ni te pawhin an kan hria a. Vengtute sipai nei lawm. Kal daih in theih ang in va ven that tir ta che u, a lo ti satliah, a lo ti liam puak deuh ni te pawh hian a lang a. Chuti chuan anni ho chuanin thlan chuan ven tir a, lung pawh an chhinchhiah ta a ni tih kha kan hmu a ni. Amaherawhchu vawinia hianin kan hriat atan kan duh chu, Heng mi puithiam lalte leh Farisaite hianin thil hriat tur loh an nei ni. Thil hriat tur loh an nei chu khawvelah hian eng thlan mai eng eng thlan maiin tho leh Lal Isua Krista kheng khung bet thei hian awm lo a ni. Eng thlan ropui leh nghet pawh ni mahse langin, tho leh Lal Isua Krista khung bet zo thlan hi a awm lo hrim hrim a ni. Tin, eng mihring ruahmanna mah hianin tho leh Lal Isua khirh kua khirh theih hi. an awm lo a ni. Lal Isua Pathian remruatna tih hlawhchham tum a hi chu phahchhawnna mai a ni tih hi chung chu heng mite hianin an hre pha lo a ni. Kan Bible a kan hmuh tak ang khan ni sarih ni hmasa ber tura khua va dawnin Mari Magdalene leh Mari dang chuan thlan lam an pan a ni tih kha kan hmu a. Chanchin tha ziaktu Mathaia hianin thlan en turin an kal niin a sawi a. Isua ruang hriat chul tur te pawh a ni mai thei a. Tin a dam lai khan a sawi lawk tawn khanin a thaw leh ring te pawh chu a ni mai thei. Mahse Mathaia hi chuanin thlan en turin an kal a ti a. Keini pawhin kan hmangaihte thlan chu en turin kan kal fo thin a. A tukah te a hnu zelah pawh kan hmangaihte thlan en tur hi chuan kan kal thin a ni. Anni pawh hi chu an hmangaih thlan en tur chuan engpawh ni se an kal a ni. Mahse, thlan an thlen chuan thlan chu lo ruak hman der tawh a ni. Thlan an an thlen chuan lir nasa takin a lo nghing a. Chu thlana chu a lung a kha a la inlungchhawn pawh a ni lo. Chu thlan luna lung lianpui a kha la inlungchhawn pawh a ni lo. Mahse, chung lungte chuanin Lal Isua Krista thaw lehna kha a dal lo, a dang zo lo hrim hrim a ni, khan a lo ruak tawh. Chutah chuan lir nasa takin a lo nghing a, Lalpa van tirhkoh van ata a lo chhuk a, lung chu a rawn lung sawn a, a chungah chuanin a rawn thu ta a ni. Chu van tirhkoh ropui tak avang chuan Thlan vengtute khanin an hlau ta em em mai a, an khur a, an thi dang ta hial mai ni tih kha kan hmu a ni. Vantirhkohte chuanin Mari te chu, Mari leh Mari Magdalini te chu an rawn bia a, Nangni chuan hlau ve suh u, nangni chuan hlau ve suh u, an khen Isua an khen ve thleng zawng tih ka hria e, heta a awm tawh lo, a sawi ang ngei na thaw leh tawh kha an ti a. Tichuan hlau leh lawm em emin zirtirte dang hrilh tur khanin hmanhmawh takin an tlan ta a ni tih kha kan hmu a ni. Chutah chuanin thlan vengtu sipai ho hi Engemaw zat an nih a rinawm a, kha thlan veng tur khanin 2 khat chauh an awm a rinawm lo. Tam tak a rual a hi chu thlan veng chuanin an awm ngei kha a rinawm a ni. Tichuan, chung sipai ho hlauva thi dang ho kha an lo harh chhuak leh ta a. Chung zinga sipai thenkhat te chu puithiam Lalte leh Farisai te hnenah khanin an va kal ta a. Tah chuan puithiam Lalte hnenah chuanin thlan lo ruak ta mai chanchin a kha an va hrilh ta a ni. An ruahmanna zawng zawng chutiang ang engmah lova chang tak hian an hria chuan Juda hotu puithiam Lalte leh Farisai te kha an mangang ta hle mai a. Tah chuanin a zep bo dan tur ruahmanna thara kha an ngaihtuah tha leh ta a ni. An ruahmanna hmasa a kha a hlawhchham ta si a. Ruahman sipai hote hnenah chuanin thamna pawisa tam tak kha an han pe a. Tiang hian sawi ta chu u. Zanah kan muthilh hlanin a zirtirte an lo kal a, amah an lo ta ni tiang chu an ti. Chutiang ang chu ram awptu Pilatan a lo hre palh a nih pawhin an thusawiah Pilata pawh chu an lo hmin tur thu te kha an hrilh zel a ni. Tichuanin tangka chu pawisa chu an la a, tichuan an hrilh ang chuan a tho leh ta a ni. A zirtir tho leh ta a ni tih tihderna turin a dawt a kha an sawi darh leh ta, an sawi darh ta a ni tih kha kan hmu a ni. Juda hotute hianin Isua thaw leh thu zeh bo tum hian an buai tak zet zet a, hmanraw tenawm tak tak an hmang hreh lo va, dan haw chhiat an pawisa lo va, Dawt phuah chawp hmanga Pilata ngei pawh kha bum an tum a, thudik phuang chhuak lo turin thamna hial a kha an hmang duh a ni. Mahse, chung mite chu an hlawhchham a ni. Isua thaw leh thu zep bo tumin sual hmanraw chi hrang hrang hmang mah se nangin chu thu dika chu a lang chhuak ta tho tho. Lal Isua Krista thaw leh thu hi zep bo thei a ni lo a ni. Lal Isua Krista ringtu zawng zawng te chu Isua thaw lehna thu hretute vawinia hian kan ni a. Chutih rual chuanin Isua hi a tho leh a ni, han ti thin mai la keini ho hian. Isua hi thihna hnen a tho leh tak tak em tih erawh hi chu rinhlelhna a tam em em a, chumi chu chhui hlawh tak a hi a ni thin a ni. Isua Krista thaw lehna hi mihring chanchina thil thleng awm chhun a nih avangin awi leh rin mai pawh hi A harsa em em mai a, tin, a thawh lehna hi a dang la vem avang hianin mihring tana tih theih rual loh a nih avangin awih lo leh ringleltu tam tak hi an awm a, chu chuanin ringtute hi a tibuai nasa em em thin a ni. Isua thawh leh thuah hianin ringleltu thenkhat chuanin Isua kha a thi tak tak lo, a thi dang mai chauh a ni. Tiin Soon Theory an ti a. Chutiang chuanin a thi dang a, a thi tak tak hlei nem. Thlanah khan chau taka a thi dang a kha a lo harh chhuak leh a. Tichuan thaw leh a tho leh tiangin an sawi leh ta mai alawm mawle tih ang deuha thaw lehna sawi bo tum hi an awm thin a ni. Isua kha thi ngei a ni tih Bible in chiang takin a sawi a. Misual ten Cross-a an an khen ve khanin, sipai ten an khen ve khanin, tah chuanin Rom ho hianin chin dan an nei a. Ro eh Cross-a an khen ve ho a hi an thi chiang tak tak em tih te emaw tin an thih hma theihna turin tuboh lianpui hianin an ruh hi an chhut an chhut tliak sak thin a ni. He Isua chanchina lo lang kan hriatah chuanin Rom sipaite kha an lo kal a, Isua ruala an khen ve pahnihte kha chu an lo la thi lo va. An thi lo vang khan an ruh kha chung tuboh lianpui chuan an an chhuk thliah sak ta a ni tih kha kan hria a ni. Bible a inziak chiah lem lohnaah an la tih hi an che vawng vawng hian ka ring a ni. Mahse Isua hnen an lo thleng a, Isua kha a lo thi fel der tawh a. Chuvang chuan a ruh tih tliah, chhut tliah sak ve kha a ngai lo a ni tih kha kan Bible in a ziak a ni. Mahse thil danglam tak pakhat a lo la thleng a, Rom sipai zinga pakhat chuanin a thi ngei ni tih fiah lehzual kha a la duh pawh a ni maithei. A nakah a feiin a han chhun a, chuta tang chuan thisen leh tui a lo chhuak ta a ni tih te kha kan hmu a ni. Chu chuanin Isua hi a thi chiang a ni tih hi a lang tir a. Tin, Josefa leh Nikodema te khanin an thlan tharah khanin an zal a ni tih te pawh kha thupui ah kan ngaithla a. Thlanah anni khanin Hi lo zirangin an zak hauh lo vang. Isua zirtirte, Isua hmangaihtute kha an ni ve a. A thi lo chung chung khanin thlan ah khan an zak lo vang tih a chiang. Chuvang chuan Isua hi a thi tak tak lo a ni tih anga chutiang anga sawitute chu kan Bible pawh hianin a let tha chiang em em a ni. Tin thenkhat chuanin A zirtirte phuah chawp mai mai ni tih te, tin Isua thlan an phuh, Isuan pumna thlan kha an hai a ni. A ni lo zawk thlanah hmeichhe ho kha an kal a ni tih te, tin a thenkhat chuanin hmeichhe buai leh chi ai khanin an zangthau bur vel khanin a tho leh ta angin suangtuahna an siam a. Tho leh angin an sawi mai mai ni tih ang deuh a, chutiang anga sawi te pawh chu an awm a ni. Amaherawhchu rinhlelh rual lovin he Lal Isua hi a tho leh ta ni tih a kha an testimony atang khanin chiang takin a lo lang a ni. Zirtir te pawh kha rin an rinhlelh rei khawp mai a, an beidawn then tawh lai khanin thihna te a tho leh ta. Isua khan hnenah a rawn inlar ta a. Krista thil tih theihna a lo an nunah khanin a lo lang ta a. An nun beidawng chu rawn inthlak phawk a, a ṭhel a ṭhel rual lo phur tharna thathona nunah khan a rawn piang ta tlat mai a ni. An nuna Isua Krista thi tawh chu a lo tho leh a. A hma aia nasain an hnenah hian an nunah khan a lo nung zawk ta a ni. Soon theory tia thi dang chak lo leh enkawl ngai em em thlan thim ata lo tho leh tih ngaihdan pawh chu thil inhmeh lo tak mai a kha a nia ngaihdan a thlak tak a ni. Chuti hnekin a zuitute chakna a rawn siam khalh sak a, an lungngaihna te chu thathona ah a rawn thlak sak a. Amah an ngaihsanna a te kha amah Pathiana biak duhna ah khanin a rawn thlak sak ta zawk a, thi dang chak lo tana tih theih rual a kha a ni lo a ni. Isua a thaw leh hma zirtirte hlauhna ah chu tunah chuanin a bo ta hlauh zawk a, a hma an hlauhna zawng zawng a kha a bo ta a. Zakna lo nei ta a, huaisenna leh chhungril a nihna in an lo khat ta zawk a ni. Isua thlana an zan chhunga lungngaihna leh mahni inlaina ta khat te kha thaw leh hnuah chuanin paih bo ang hlauh kha a lo ni ta a, an mahni ngei ah khan Lal Isua chu a lo nun ta a, chung te chu an nun atang khan chiang takin kan hmu thei a ni. Taksa a a awmpui lai ai khan anmahni ah hian a nung chiang zawk ta tlat mai a ni. He thawh lehna huaisenna chi hrang hrang a thuamtu, an thinlung lungchang ang mai a siamtu, sipai chak tak anga hma lama hlauhna nei miah lova pan tirtu hi khawvel thil chhutna atang mai leh Mihring rilru atanga hi chuanin hriatfiah zawh rual a hi a ni lo a ni. Chuvang chuanin Vawinia hianin zep bo hi tum mah sela, zep ruk hi tum mah selangin Lal Isua Krista thaw lehna hi zep theih a ni lo. Vawinia ngei pawh hianin keimahni ah hian Lal Isua Krista hi a tho leh a ni tih hi keini pawh hi a puangtu tur kan ni. Amaherawh chu Isua Krista tho leh nuna hi keini pawh hian zep ruk kan la tum ta fo thin. Vawiiniangah tih chuan Isua hi a tho leh ni tiin hlim takin kan au a, hlim takin a fakna hla kan sa a, a thu te kan ngaithla a ni maithei. Amaherawh chu thawhtan a lo thleng a, ni dang a lo thleng a, chu hmunah chuanin Keini nunah hian Isua Krista tho leh hi zep rukin a awm thin a, a tho leh lo a nia a tih nunna hi kan nunah hian kan lan chhuah tir thin fo a ni. Vawiinah hianin tute emaw zep ruka hi kan lo dem thin, kan lo nuihzat thin a ni maithei. Keini hi Isua a tho leh ngei a ni tih kan nuna tilang ngam lo thintu, tilang duh lo thintu zawk hi Kan ni em tih hi kan ngaihtuah pawimawh ber a ni. Lal Isua Krista chu thihna neiin a tho leh ta. Thlan hi a ruak tawh. Nang leh keiah hian Isua Krista hi a tho ve tawh em? School naupang pakhat chanchin an sawi tawi te kan sawi lawk ang a. School naupang pakhat hi an zirtirtuin mihring damlai hming pathum han sawi teh a ti a. Chu school naupang chuanin a hmasa berah a pa hming a sawi a, a dik a ti an zirtirtu chuan. An principal hming a sawi leh a, a dik a ti leh a. A pathumna an sawi leh te an tih chuan a pathumna chuan Isua Krista a ti a ni. An zirtirtu nu chuanin a hmasa i sawi i pa hming leh principal hming kha chu a dik, mahse, Damlai hming a lawm ziak turin ka tih che, damlai hming a lawm sawi turin ka tih che, tia an hrilh chuan ani chuan, Ka pu, ka hria lawm. Mahse Isua Krista hi a nung a, damlai mek a ni. Thihna atangin a tho leh daih tawh lawm, a ti. Hei hianin a mawl viau na a, Vawinia hian Isua Krista a tho leh ni tih. Keimahnia kan lantirna tur atan hian a pawimawhin ka hria a ni. Isua Krista hi a nung a, Isua Krista hi damlai mek a ni. Isua Krista hi a tho leh daih tawh a ni. He naupang ang hianin Lal Isua Krista tho leh chanchin vawiina kan han sawi a, kan han ngaihtuah hian kum 2000 lian ta Palestina ram kha kan rilru ngaihtuahna hian zuk ngaihtuah let lo ila, thlan ruak te pawh hi chu tak awmah chu zuk zuk hmu ruai ruai lo ila, vawinia hianin a pawimawh zawk a chu tho leh Isua Krista hi kan zingah hian a nung a. Tho leh Isua Krista hi kan zingah hian a hmasa a, keimah thinlungah hian Isua Krista hi a tho leh a ni tih kan hriat hi vawinia hian a pawimawh ber chu a ni ta a ni. Isua Krista tho leh hi a zir a zir chhuah tur a ni lo va, tho leh Isua Krista hi a tawh a tawh zawk tur a ni. A pum a pum chilh zawk tur a ni. A zirin kan zir chhuak a ni maithei. Vawinia hianin a pawm a pawm chilh tur a ni a, a tawh a intawk tur kan ni tih hi ka hria ang u. Ringtute hi Isua ka hria, Isua ka hmu, a tawh lehna pawh thu dik a ni tih hi puang tur kan ni a, kan lei zawk puang tur kan ti lo va, kan thinlung hian, kan nun hian Isua Krista hi a tho leh tak tak a ni tih hi vawinia hi puang tur kan ni a, amah nena intawk a, keimah hian a nung a ni tih lan chhuah tir tur kan ni. Mithi zinga minung zawn a hun ta lo va, thlan chu a ruak tawh a, a zawng a sawi ang ngeiin a thaw leh tawh kha. Kan zingah a cheng a, kan thinlungah hian chu Isua Krista tho leh chuan rawn chen a duh a, rawn nun a duh a, min thihsan leh hi tum tawh lo a ni. Lalpan a tu kan la tan a rawn sawi.